Awle tunlai hian khawvel indona chanchin te kan ngaithla nasa viau mai a, tun tum chu chhurbura chanchin kan ngaithla dawn a ni. Ziaktu Mahmuaka chhak chhuak. Chhura, chhurbura hi a awm tak tak em? Tu emaw thawnthu sawi thiam deuhin a sawi a, thil awm tak tak anga ngaih a ni mai zawk angem? Nge amah hi a awm tak tak niang? Awm tak tak ni sela khawi lam atanga rawn chawr chhuak nge? Khawi hmunah nge a hun hnuhnung lam a hman tih zawhna tam tak te hi chhurbura chanchin sawi dawn chuan zawhna awm ngei ngei tur nia lang chu a ni. Chhurbura chanchin hi kan hriat chian leh zual theihna atan a chunga zawhna awm te hi han chhang hmasa phawt ila a tha ange. Chhurbura hi a awm tak tak ang tih hi a rin ngam a, an chhungkaw chanchin hi chiang taka sawi theih ni chiah lo mah sela, a thlah te hian AD sangkhat zasarih velah khan hmar lama lut phei tawh anga sawi a ni. Tin, a fanu Lawileri chu Zahmuaka nupui atan Lusei hovin an neih sak a, a fapa Lawia pawh Lawi tlangah te a awm tawh a, Lawia nau Lalmichhinga thlah Khawlhring ho te pawhin khua leh tlang an neih an nei tih thu Mizo thlah tu lam chanchinah hriat a ni. Chhura fate Lawi tlanga leh Lawi leri hi thawnthu dangah pawh hmuh tur a awm. Zahmuaka phei chu kum sangkhat zanga 73 vela pianga sawi a niin Zadeng, Thangluah, Rivung, Palian, Rokhum leh Thangur ho thlahtua sawi a niin a huho a Mizorama thlang tla hnuhnung ber nia ngaih a ni bawk. Hetiang a nih takah chuan tupa thawnthu sawi mai mai emaw chu a ni hauh lo ang tih a rin ngam a, a awm tak tak a ni tih hi a pawm ngam a ni. A nih leh a awm tak tak a nih chuan khawi lam chhuak nge, khawi a piang nge tih hi ngaihtuah leh a ngai a, chumi hmunah chuan a piang e tih chian fakna chu hmuh tur awm lo mah sela Lamka lama cheng thin a nih hmel a, Lamka ah hian nupui pawh a nei a hriat a ni. Chu a nupui hming chu Dawnchhingvungi a ni a, Lamka atanga Mizoram lama a rawn luh hma hian a nupui hi a then nge tih erawh chu hriat chian a ni lo nain Mizorama a rawn luh hnuah hi chuan Dawnchhingvungi ni loin a Thairawnchhingi chu a nupui a ni si. Thairawnchhingi nen chuan fa pahnih an nei a, chung an fa pahnihte chu kan sawi rik tawh Lawithanga leh Lawileri te an ni. Kan sawi tawh angin Chhura fanu Lawileri chu Zahmuaka nupui a ni a, Zahmuaka chu kum 1050 73 vela piang a nih chuan Chhura chu kum 1050 vel emaw a piang a ni mai awm mange tih a rin theih. Tichuan chhura thla te chuan AD 1007 vela hmar lama an luh phei thu nen pawh chuan a lo inmil chho leh mai thei bawk a. Kan hriat theuh angin Chhurbura hian Mizoramah hian sul hnu a ngah hle mai a, mimal zawnga sawi phei chuan sul hnu ngah ber a ni hial awm e. Lamka atang chuan Burma ramah chhovin Khampat Bungpui hmun velah hian awmhmun a khuar a, chu atang chuan Seipuiah a rawn lut a rawn lut thla a, Seipui atangin thlang rawn tla lehin beltu tuna Sailu lak an tihah hian eng emaw chen chu a khawsa a ni. Sailu lak ram chhunga mawngping lui awm hi chhur a sul hnua ngaih a ni a, tun hma lamah chuan mawngping khua pawh a awm ngei nia hriat a ni. Helai hmun hnaiah bawk hian pawi khai li a awm bawk a, Sailu lak atangin Puallawiah a insawn leh a, Puallawi atangin North Vanlaiphaiah North Vanlaiphai khaw lei let zawl pawh hi chhura vuak zawla sawi a ni. North Vanlaiphaiah hian a khawsa rei ang reng viau a sawi a ni a, pawite a bum a, a sial a chhuhsakna hmun pawh kha helai hmun hi ni ngeia hriat a ni. North Vanlaiphai ramah bawk hian chhura sekawi an tih a lunglian pui pui leh a te deuh te sial bawkkhawm ang maia bawkkhawm tup hi a awm bawk. Sangau hming lo pian chhuah dan pawh hi chhura chu North Vanlaiphai atangin Thingsai Bualpui paltlangin Chhimtuipui a dai kai a, Sangau a thleng a, chulai hmunah chuan savawm cher deuh mai hi a that a, a cher em avang chuan sa pawh i ni lek lo ve, ngau ang mai lawm, Sangau a nih hi a ti a, chu atang chuan Sangau hming hi he khua chuan an lo pu hlen ta nia sawi a ni. Sangau atang hian khawthlang lam pan lehin Vartek a thleng a, Vartek tih hi a awmzia chu Vartian tihna a ni an ti. Pawi ho in chhura engtik hunah ngei kal chhuah ang tih an zawhna chu hmanhmawh deuhin Vatek Vatek a ti a, chutia chhuran rang deuh a a sawi chu pawi ho chuan an hriat sual a, Vartek a tihna emaw an an tiin chuta tang chuan Vartek tih chu chulai hmun chuan a lo pu ta a ni an ti. Vartek atang chuan Lawngtlaiah kal leh a, Lawngtlai hming pu chhan pawh hi hetiang hian sawi a ni. Lawngtlai ram bulah sawn chhimtuipui a luang a, chu lui dungah chuan pawi hovin lawng an lo kar a, an lawng chu chhura chuan a man sak a, chutia chhuran pawi ho lawng a man sak avang chuan pawi tawngin lawng man sak chu Lawngtlaih tihna a ni a, chhura lawng manna an ti a ni. Tichuan tun hnuah hian Lawngtlaih ti tawh lovin Lawngtlai an lo ti ta zawk an ti. Lawngtlai atang hian North Vanlaiphai lamah kir lehin Lungchhuanah chuta tangin Lungpho leh Vanchengah Vanchengah hian in leh lo neiin rei fe a cheng a, he khua hi Na a nena a inchhar tan a ni awm a ni. Na a nen lo a lo an inven thleng a, Phungpuinu a manna hmun pawh kha helai hmun hi nia ngaih a ni. Vancheng ramah hian Phungpuinu fate rep pawh kha a awm. Vancheng atangin pui loah a insawn leh a, pui lo atang hian senvawnah senvawn atang hian hliappuiah hliappuiah hian a thlenin ten ai um an lo hmeh pui a, a tawlthluk avangin ai um hming pawh a theihnghilh nghe nghe a nih kha. Chu a tawlthlukna hmun pawh chu Hliapui ramah hian a la awm an ti a ni. Hliapui atang hian Sialkal tlang dung a zawh chhuak vek a, Hachhek tlang dung a zawh leh a. Ngaihban tlang dung hming put chhan pawh hi Chhuran tunah chuan chhim lama ka ngaihte pawh a bang ta rum rum mai a lo tihna hmun a nih vang nia sawi a ni. Tichuan Meitei ramah lutin Lalah an lo sawm a, kum sarih a lal kumah chuan Zausang an hmang a, Zausang hi Meitei ho kut hming thang tak a ni a, ni sarih lai awmni kham a hman thin a ni. He Zausangah hian chhura hoin ngheng tawlah Saiawnah an ti a, mualah an insirsawn kual vel a, Chhura nuam ti lutuk chuan ban zai an rel thei ta lo va, zing leh zan chaw vawi tam tak a nghei pha. Zupui a ngan belin aw zupui ngan belin a inchhawp reng bawk a, an kutpui a han tiak meuhah chuan Chhura chu mawng tit ek nuaih khawpin a laiah an lo nek hlum der mai a ni awm e. A thihna hmun tak hi a mei hlang phai nia sawi a awm bawk. Hei hi chhur bura mimal chanchin tlangpui chu a ni. Lehkhabu dangah pawh chhura hi ngheng tawlah thi anga sawi a ni tho mai. A chanchin sawina pakhatah Thung chuan Champhai bul ruan tlangah an awm laiin Champhai zawl khi a vaw zawl leh a, a tum dan chuan Vanlaiphai let hnih laia zau vuak zawl a tum a ni. Nimahsela a vuak zawl zawh hmain a talhtum a vaw bung ta a, a talhtum bung lehlam chuan a chalah a per a, a thihpui ta nia sawi a ni. He a talh tum bung per hi kawl kulh bul Vankal daiah a awm a, tunah chuan Vankal khaw chhungah an dah tawhin keimah ngei pawhin ka hmu tawh nghe nghe. North Vanlaiphai phei hi chuan District Council din hnu thleng khan Chhura Vanlaiphai tih a ni a. Sat Vanlaiphai pawh phun hnawma Vanlaiphai tih a ni reng thin bawk. Chhura thih chhan ngheng tawl chanchin hi mi tam tak chuan hriat loh thei tak tur a nih avangin tlemin han sawi zau leh lawk ila. Phalrai kut tia sawi a ni bawkin mi tinin an nei ang ang zu leh sa nen mualah an chhuak khawm a, ta bik awm loin hlim takin an tlan za thin. Mual laiah chuan tumah silfen inbel lovin an awm a, mipa leh hmeichhia a kar thlakin an awm a, tlar khat leh tlar dang inhmatawnin an thu tlar put a, ngheng tawlah sai awnah thlengpui khup hnu thal leh thei lo, kei ka tiam dai duk a che che sih hlawkah tiin a insawi dual dual mai a, zu leh sa ei sen loh mualah chuan an inchhawp reng bawk avang chuan chhun zan zawmin mualah chuan hun an hmang thin. Le, tunah chuan a thil tawn leh a thawnthu danga thil thleng te hi han thlir leh thuak thuak ila. Na haia nena hun an hman lai hian puan ven an ching tih pawh a hriat theih a. A fanu thih pawhin thlan pukah a rawlh bawk a, hei vang hian lungker kuakah mithi an zalh thin tih pawh a hriat. Heng bakah hian chhura hian a tukhumah sam a zial ngauh bawk. Chumi vang chuan duhlian chi a mi ngei a ni tih a hriat thei bawk. Duhlian hnamah pawh chhak chhuak hnam a ni em ni tih turin a nupui a ngam lo thei riau mai bawk a, a nupui khan a vin phar dawr dawr mai thin a nih kha. Kan hriat hmaih loh tur chu Nahai nen hian unau an ni lo a, thian dun an niin unau ang tak taka in en leh cheng tlang an ni a. Nahaia hi a fing zawkin a hriatnain a chhura hi A hauh bik lo a, hmangaihna anga vangin Nahaia thu hi a awih thin mai zawk niin a lang. Chutianga Nahaia laka a awm chung chuan Nahaiin seki buh chhuak a ruk sak chungchangah erawh Nahaia chungah a thinrim tak tak thung a nih kha. Kan sawi tawh angin chhura thawnthu hi thawnthu dang zawng zawng aiin a ngaihnawm bik a, a chhan chu vawiin thleng pawh a sul hnu hmuh tur la awm avangin leh a thlah te pawh sawi thei tur an awm avang hian a thawnthu hi a ngaihnawm bik a ni. Chutih rualin a thawnthu tam tak erawh phuah chawp nia rin theihna tur chhan tam tak a awm thung bawk si a, entirna atan Mawngping khaw ho a bum dan leh pawi sumdawng a bum dan leh phungpuinu a man dan te atang ringawt pawh hian thil tak tak nia rin theih lohna tur a awm deuh bawk si. An nupa inhauna tawngkam tam tak te pawh hi thil awihawm lo tak tak tur a awm bawk. Heng a thawnthu zinga a tak tak nia ngaih theih loh tur awm te avang hian chhura thawnthu hi pawm loh vek tur tihna erawh a ni hauh chuang lo a. Tupa tawngkam thiam deuhin emaw a phuah belh pawh a ni mai thei a, tu tan pawh fiah theihna tur a awm hauh si lo avang hian a ni ang anga kan pawm ve mai chu a ngai ta a ni ber mai. Chhura thawnthuah te hian vawiin thlenga zirtir nei thei tur thawnthu tha tak tak in a inphum a, tumna a awm chuan kawng a awm chang ni lovin hlawhtlinna pawh a awm tih lanfiah theihna tur pawh a awm. Khuatin hraichawi thinlai thawngtu an tih phungpuinu chu mitinin an hlau a, a unaupa Nahaia ngei pawhin a hlau a nih kha. Nimahsela Chhura chuan hlau ve hauh lovin A phungpuinu chu man tumin thang a kam a, a man ta reng mai a. Mi zawng zawngin an hlauh phungpuinu chuan Chhura chu a hlau zawk tlat mai a nih kha. He a phung man lah hi Chhura chuan man fuh inti takin ka pian a hnu lama a phung ka vawikhat manna phungah pawh phung naran mai ni lo, phung nuthlawi, phung phurhut leh nghal, phung a zawnga phung ber mai, a pachal han ni zawk la ka va ti em, a ti khum a nih kha. Phungpuinu chuan tlanlang a ti a, tuthlawh leh hreipui hmanga intlan a tum chuan Chhura chuan a duh lo zel a, a tawpah a neih chhun leh a duh lai ngawih ngawih Seki buh chhuak chuan a intlan thei ta hram a ni. Phungpuinu hi ramhuai lam chhungkua ni ngei tura ngaih a ni nain mihring taksa pu ang chuan a awm ve ngei ang a, thing kawrawngah an cheng a, ramsa angin hun an hmang thin ni angin a thawnthuah hian a lang bawk si. Tin, a tawng hman hi pawi tawng a ni leh nghal a, hawng lang ang maw lang lo ang maw, nau lu lu khuai lai chi tiin pawi tawng ngeiin a rawn ti dut dut mai a, chhurah erawh chuan Mizo tawng pangngai takin a chhang tlat thung a. A phung hi ramhuai chhungkua lam nia sawi thin a nih laiin sap tawnga goblin hi chuan sam an nei lovin a hriat bawk si a, kan thawnthu dangah te hian engtin chiah nge a lan tih erawh ka hre chiah lo va, a hrana la sawi atan khek rih lah a tha ang e. Tin, seki buh chhuak pawh hi thil awihawm loh phuah chawp mai mai kan ti mai dawn nge ni anga thil ni ve theiah kan ngai zawk dawn tih pawh hi sawi tur tam tak a awm thei awm e. Thawnthu dangah hian a awm em? Engtin nge seki buh chhuak hi an lo sawi ve thin tih erawh kei chuan ka sawi mai thei lo a ni. Chhura thawnthua Mizo Mizote khawsak dan thil thenkhat te kan sawi tawh a, mimal leh chhungkua mai bakah khawtlang nun hriat theihna tur pawh a thawnthuah hian hmuh tur a awm. Khawtlang huapa sangha tlang vuak an nei thin thu kan hmu a, phungpuinu vanga khawtlang huapa hlauthawng taka an awm thu pawh kan hmu. Tin, bahra khur laih pawh an ching thin tih kan hre thei bawkin an hun lai hian bel pawh a hlu hle ang tih pawh a rinawm. Mizo mipa in nupui ngam loh an duh loh viau laiin Chhura chuan a nupui a ngam lo em em a, nimahsela fing takin a nupui chu zirtir let dan a thiam tlat thung si. A thawnthu reng rengah hian Chhura hi Mi a ang taka a lan chang hi a tam viau nain a a tak tak lo tih erawh a hriat theih. Na hei nena in an inthleng chungchangah ngei pawh Chhura hian na haia na haia in hi sak a ngaih tho avangin keimah in chu ka la sa leh mai ang tih thinlung nen zawk a thlengpui niin a lang. A duh tak tak chuan na haia ngei pawh an sial inthleng tumah a bum duh tho a nih kha. A nupui mawlh hi chhurah hian thil a zirtir tam na rawh e. A nupuiin a sen reng reng hlau ang che a tih chu a takin a dik loh zia a lantir a, a bengvawt apiang mithi an ni kher lo tih pawh amah ngeiin a takin a lantir a nih kha. Tum khat phei chu a nupui hnenah, I at mu, ka fin kawr a, ka tuam che avangin a lawm thenawm khawveng te pawn an zah phana reng che a ti hial a nih kha. A thawnthu dang reng rengah pawh chhura hi an chhungkaw innghahna ber a nih zel bakah hmeichhe zawk tan ngei pawh innghahna tlak a ni zel bawk. Tin chhura hi mi zaidam leh mi dang hneh thei tak mi a ni tih a thawnthu a hrang hrangah hian kan hmu thei a, mawngping khaw hovin thah tuma an hual hut hut lai ngei pawhin ro a relpui thei tlat zel mai. Amah an hlinbehna tur chenin a sawipui a. A kawnga hlin chu pi pute Salman dan a ni hlinem a ti a, a hmuaiah leh a hnarah a chilh tir thul mi danglam tak zawng a ni. A tawp lamah erawh lipui chungah bawm tah chhungah khungin an khai a, chutianga an khai chung chuan pawite sumdawng chu a la bum leh thei tho a nih kha. A tawpah phei chuan amah mantu mawngping khawpa ho chu a bum let tawp a, lipuiah a thih tir vek a nih nghe nghe kha. Kan sawi hmaih theih miah loh tur chu chhura hi man into delh tum tlat mi a ni a, midang neia innghah duh ngai lo chi a ni. Phungpui nu a man tum khan intlanna atan hreipui khuai tu thei leh tu thlawh hlo thlo thei tih te chu chhura khan a lo neih vek thu a sawi a nih kha. Mizo in hnathawhna atana hmanraw dang reng reng pawh chhurah hian a neih vek a rinawm tlat a ni. In lamah pawh thenawmte ban duk duk chi a ni hmel chuang lo va, thlangra em kho leh hmanraw dang reng reng pawh a neih vek a rinawm. Chutianga intodelh mi a nih tlat avang chuan lawmna haia ngei pawhin chhura in tha tak chu a awh em em a, a thil neih dangte pawh a awh mai bakah a ruksak hial a nih kha. Heng bakah hian khawtlang nun tiral titu phungpui nu man tur hian a inpe thei tlat hi a at vang chu a ni hauhin a rinawm loh. Mitin hlauh chu a man a, a man mai bakah a vawi khat mah thawm nei leh lo turin a siam a, chu chauh la ni lovin seki buh chhuak a neih phah bawk a nih kha. Nahaia lah chuan seki buh chhuak chu a lo a lo awt em em leh nghal a. Chhura sumdawng mi a nihna pawh hi sawi tur tam tak a awm. Bel a zuar a, pawvawng pawh a zuar a, vaimim fang khatin siapui a thleng tih pawh a thawnthuah hian kan hmuh avang hian sumdawnna lamah pawh a mit a del vak lo tih a chiang reng mai. Heng bakah pawh hian chhura chanchinah hian sawi tur a la awm thei ang a, tun atan chuan heti chin hi ni rih mai sela, chhura hi mi ropui leh mi na mai lo tak a ni tih a thawnthu hrang hrangah te hian a hriat a, entawn tur tam tak a thawnthuah hian a awm bawk a ni. Awle kha kha chhura chanchin kan chhiar leh ngaihthlak theih chu a ni ang a, hmun hming leh mihring hming lam dan dik lo tam tak te pawh a awm awm e.